akang mul lo o akang lo han bel chiang ve te kang ve deu se kaloma kim ve ang mi lo in akang lo han eng non ve te kalowa hian ke chu kalom hlol lo ole ke nek thing tlang mi ta tan chuan lo kang tha hi apoi mo reng boka tuna la anon phuat suak poka a om hi ka ti khop maya lo kan that lo hi chuanin kum tluanin kan tuar thina thing tlang mi te a chuan lo kan that lo chuan lo te har duwa tin hei mang kho tur te tam du khop maya tuna po hianin an lo hi mang kho tur hi tam don lu tuka lo kang tha ten than sen mi lo nan tha tam tak an seng do na hi mi kho faya han hal fai vek tur hi chuan tin chu me la ni lova lo kang tha lo hi chu bu te thai te a tha du lo khop maya chu wang chuanin thing tlang mi tan chon lo kang tha lo hi apoi mani heta hlas ran satu po hian tu na asak ang hian athin lung tak takin i an lo kang tha lo lu tuk hi i aril ru tak takin khatiang khanin hla aron ti chuak ania chu wangin voi khat in ngai thanon le ngat te ang akang mul lo o akang lo han bel chiang ve te kang ve deu se kaloma kim ve ang mi lo in akang lo han eng non ve te kalowa hian ke chu kalom hlol lo